Aw vawiin hi Sunday ni 26 a ni a tunah hian Thenzawl a mi bo kan neih sak te a zawng turin khaw chhung atangin hei motor two wheeler te leh mihring phur hnem thei chi chi hrang hrang hmangin liam thla leh zut zut ta mekin. Vawinia hian mat lam mah an zawng dawn a ni. Hei lung ral tlang khi hei khi hma kan lo zawn na ho kha a ni. Helam hi Serchhip atanga rawn chhuk thlak na a ni a chuan helai hi chuan helam hi Thenzawl pan thlak zel na a ni a helai hi eh Zawlpui peng a ni a chuan helai hi Zawlpui peng Serchhip tiin an lo intar a chuan hei hi Serchhip atanga km 19 lai deuh chiah chiah a ni a thlang lawkah khuan mel lung a awm a Serchhip atang chuan km hnih a ni helai peng hi chuan lai pengah hianin kan chhuk thla a. Aw hello. Aw pu Ro Ngeng a maw? Aw. I buai em? Buai lo e. Nge ni ta? Zo Focus YouTube channel atangin a nia maw? Aw. Chuan i Thenzawl mibo kha i khulai thinglu bul rama hmutu an sawi kha nangmah kha a be chhawngtu ni khan an sawi che maw? Aw aw. Chuan amah a hmutu hi biak kan tuma kan be tlang thei lo a. I Aw. I biak dan a a sawi dan kha min hrilh chhawng thei nge? Aw hrilh chhawng thei e. Umm han sawi teh a. Umm kan inbiak dan chu maw? Aw. Khu lai thinglu bul ral leh lamah khuan. Thinglu bul chu khawi ramah nge awm? Khutah mat mawng zawlpui mawng lamah khuan. A nih tak chu aw. Thuh ruk, Zote ram thuh ruk an ti a maw? Aw. Chumi mawng lamah chuan mat hi a laiah a luang tha ta. Aw. A kam lehlam hi Zote ram Lungsai ram a ni ta. Aw. A lehlam kam a khu Bungtlang ram a nia, chu chu thuh Thinglubul ram an ti a. Chawm chawm ruam atanga han chhuk thlak khuan i tam dur a lo ni ta. Aw aw aw. Vei lamah Matakana kan kal ta, a ding lam khu i hetah tuisen thuh ruk lam kalkawng a nia Zote ah a kal chhoh theih ta. A vei lamah chuan mat a kan thla a, tichuan cham dur kan thleng thla ta. Cham dur kan kal tlang thla zel a, Thinglubul ram a lo ni ta, Bungtlang ram. Tichuan Khu laiah khuan lei let zik hlum hmun zawl a lo awm a. Bungtlang ina chung vel Thinglubul ram leh Sawmi Thuruk Lungsai ram vela an ram kalkai nan lei then hi an dawh a. Chumi chhak lawkah chuan zik hlum hmun leh bawkbawn hmun hi a awm a. Chu chu zirtawp ni khan a nia. Mi in kan VC ten khu lamah khuan hmu an awm a ni awm e tih kha min hrilh a. Chuti a nih chuan khu lam thuhruk leh chamdur te thinglubul lama ka thiante leh ka hmelhriat te kha ka phone ta zung zung a. Tichuan a thenin an hre lo va. Chuan Sangthuama chu ka zuk phone fuh leh ta a ni chuan a hmuh dan a lo sawi ta. Aw, Pu Sangthuama chu a hmutu chu a ni tihna a ni ta. Aw, Pu Sangthuama chuan. Khawi khua nge Pu Sangthuama chu? Serchhip Darnam. Aw, a ni tak chu aw. An sawi zel teh. Aw. Tichuan, helamah hian mibo awm te leh eng emaw i lo khatiang mi hmuh i nei em? I riak reng em ni? Ka ti a, a riak reng e. Hei ka riak reng a chawlhkar thum ka ti a, helamah hian mibo a awm thu te i hria em ka ti a, hre lo ka ti a. Chutia nih chuan khalamah khan hmu anga sawi te hi a lo awm a, Chutiang ang thawm te chu i lo hria em? Ka ti a, E, kha kha zirtawp ni hi zikhlum serchhipah te hmun dangah an phurh chhuah ni ni thin a. Keini chu ka hlawhfa nen hian tlai dar thum velah hian mau chat tur a tiin ka hria. Kan phei a, khulaiah chuan a zawng zikhlum ho nul nei ho zawng zawng chu an haw deuh vek tawh a. Chuan tlai dar thum velah chuan ka hlawhfa pa chu a kam leh lam ko chungah lawn tawh a, kei kha ka la phei thleng lo va. Chuan kawngah hian lo chhuk thla hi ka hmu a, a ti a. Chu chu eng ang rual nge nia i hmuh ka ti a. A, amah chu kum 15 bawr vel a nih ka ring a ti a. Tichuan a nih i Eng ang nge a hmel i hmuh dan? ka ti a. A hmel kha ka hmuh langsa lo a, a kun deuh chhet a, a kal chhet chhet a ti a. Chuti a nih chuan a nih loh leh i eng nge a thawmhnaw hak? ka ti leh a. A, ka hmuh dan chuan a thawmhnaw kha kekawr chu a dum lam deuh, kawr pawh kha a dum lam deuh hi hain ka hria a, i jacket ang reng deuh hi chu A dum lam deuh hi a ha in ka hria a ti a. Aw aw aw. Hei Thenzawl hian mi bo kan nei a, i amah pawh a kha chutiang ang vel rual chu a nia a ti a. Amah pawh chuan amah hi ruihtheih thil a ti nge ni a rawn kal dan hi kha mi ang chiah lo a ni em aw tih te kha ka lo ngaihtuah deuh a, ama kal dan ka hmuh kha chuan mi pangngai kha ang lo ka ti khawp mai a tiin a sawi a. Aw aw. Chuti a nih chuan vawiin niah hian hei Thenzawl mipui kan kal dawn a, Zawlpui pengah lo awm la motor in kan rawn lam ang cheng a ka ti a, inkhawm hi a tul khawp mai a a ti a. A, chutiang ang chuan engpawh ni se helaiah chuan kohhran tam zawk hian biakin an khar dawn a, a tawp ni a ni a, vawiinah hian i pawimawh a, I hmuhna lai leh i hmuh dan vela chu khulaiah a hmunah mipuiin kan hre duh dawn a. Hetia ralkhata inbiak rik ngawt hi chu a hmuna zu kal hian a fiah zo thin lo va. I pawimawh lutuk tlat mai a, a theih hram chuan tlawm ngai la, i lo kal man zawng zawng pawh kan tum vek mai ang te ka ti a. Mahse, i a hnu leh chuan nakinah ka rawn phone leng che kan chhuah dawnah khilaiah Pengah, Zawlpui pengah min lo nghak dawn nia ka ti a, ka phone thei ta lo a ni. Ka phone thei lo ta char char a, vawi khat kha Zawlpui kan thlen hmain ka phone a, a faten an lo la a, khawiah ngei pa ka ti a, a inkhawm an ti a. Tichuan, chu bak chu ka phone leh thei lo ta char char a. Tichuan khulaiah thinglu bulah kan awmkhawm laiin min zawt a. E, a number ka nei lawm, a number hian phone tha deuh signal pangngai tin a ringtone pawh kha han ti ring deuh ula, up deuh hlekin han ti ila, a mi chhan dan kha helaia awm ho ten kan hriat theihna turin tiin kan be leh a. Min rawn chhang leh a. A hmuh dan bawk a kha nichina ka sawi ang chiah khan khulaia pian ka keng kang a ring deuh hlekin kan ti ta. I kan hre nual ta. A thawmhnuak dan te amah a tiat dan te khatiang ang a hmuh dan a kha a sawi ta. Chutiang ang chuan keimah chuan hei i lo kal lo a mipui kan beidawn zia leh vawiinah hian tun ang reng renga i pawimawh hun hi a awm lo va, mahse i lo kal lo hi a pawi lutuk. Tin, naute ni bawk a kan hau deuh hlawih hlawih a. Chutiang chuan a hei chawhnu inkhawm a hun leh tep tawh a a ti a. Chu tak chu lawm vawiinni angah chuan lo kal zawk a a nih dan kha rawn hriat hi helaiah I kan tam ang reng a, Bungtlang lamin mi zahnih chuangin thlang lam atangin Bungtlang lam atangin an rawn tuam a. Zote leh Thenzawl chhip phirin he lam Zote thuhruk pawr lam an tuam a. Thenzawl te, Sailam te, Sialsuk te, Kanghmun te, Buangpui te, Buarpui te khawlek thlengin an rawn kal a ni. Chuvang chuan mipui hi sang aiin kan tam daih ang a. Chuvang chuan hemi zinga ngaihna hre lova hetia kan awm ringawt hi chu i tih dan hi chu mipui kan beidawng a ni ka ti a. kan khak deuh hlek a. Ka bula awm te pawn an hria a. Chutiang chu kan inbiak dan chu a ni. A nih tak chu chuan nangmah chu zawnna chuan i kal ve em? Aw kal ve tho e. Umm a nih tak chu chuan in han dap viau pawn a beisei awm em em loh nge ni enge i hmuh dan kha? Khulai rama khu a kal e, khulaiah hian kan hmu e a tihna lai takah khan keini pawh kha thiante val upa te khan hruaitute khan khilaiah lo han awm ula mipui hruai chho ula thlang lampang zawng hian hemi chhuk hi rawn dap sela tih khan kan hruai chho ta ni mipui kha. Khami a hmuhna a laiah khan kan lo awm ta. Chutiang chuan helai tang hian mipui hian helai zawng zawng zawl tha changel kar zawng zawng hi i dap thla thin ang u tih kha information kan lo pe zel ta. A kan dap kan tam bawk a tawng khawlo ni suh se khulaiah khu chuan awm ni se kan hmuh ka ring. Tin a thlang lampang Bungtlang lei leh ram khu lam, lui mawng lam, ruam lah Bungtlang ho leh Zote khilaia a lo kal, a Thenzawl lam te, he lam Keipum lam te, Serchhip lam te pawh khan a nawn khan an dap a maw? Chu chu zirtawp tlai dar thum hnu lam kha a nih avangin keini chuan khatianga a kal zel a nih chuan helai hnaiah khan a awm hi kan ring chiah lo va. Chu chu kan ngaihdan deuh chu a nia. Chuvang chuan vawiin chuan kan tam ang hu chuan kan bei chu a ti dawng a ni. Umm aw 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 a nih tak chu nia. Vawiin hi a tawp ni te kha a ni tawh bawk si a. Aw nia. Nia chinchang kan rawn kan rawn ngaihven a eh nia amah hi a hmutu nia an hriat kha kan biak theih loh vang khan nangmah kha kan rawn be ta che a. A lawmawm lutuk e. Aw nia. Chanchin min lo hrilh a. Aw nia chu chu kan inbiak dan leh khulai boruak vel kan zuk zawn dan tlangpui chu ni e. An aw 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 a lawm awm e aw. Report min lo pe a kan lawm lutuk e aw. Awle awle aw awle. Awle. Aw ka hma thu kan hmuh hi Buarpui atanga rawn kal hemi kan mi bo zawn chungchang a mi rawn zawnpui tura rawn thawk chhuak an ni a an rawn thawk tha khawp mai a ka pu khawngaih ni hming te min han hrilh hmasa la chuan u em em te nihna te i nei em pui atangin mi engzat nge rawn kal tih te Nia kei hi Lalthangliana sawi lo ka ni a Buarpui branch YMA ah senior advisor ka ni a tunah hian Buarpui atang hian engzat chiah rawn kal ka hre Lova marawh chu sawm sarih sawmriat vel bawr chu kan tlin ka ring a, motor pangai pick up hi pathum a nia hei car hi pahnih leh two wheeler in kan kal neuh neuh bawk a, chutiang chu kan ni a sawm sarih sawmriat vel chu kan ni ka ring. A nih chu in ti tha hle mai chuan bawr pui atangin dar engchang engin rawn chhuah tuk in zing. Dar riat leh a chanve vel bawr a ni. Chuan ni dangah in rawn kal tawh em? La kal miah lo. Chuan vawiin a in rawn thawk chhuak a ni maw? Vawiin hi a zawm tawp ni te kha a ni a. Han kal ve hram a helai khaw thenawm hnai te ni vah hian kan han duh a. Sunday a ni a, duhin kan tam thei lo zawk a ni leh deuh bawkin a. A lawmawm hle mai nia. Hei mi bo min zawnpui turin in rawn thawk chhuak vang vang a thahnem ngaiin inkhaw thenawm nih pawh nuam e kan lawm tuk e aw. Awle keini pawh kan lawm e. An ni ho hi tuna kan ngaihthlak tak ang khan buarpui lam atanga rawn tel chho te an ni a an thawkawm khawp mai a mahni lirthei nen mahni sum seng in an rawn kal a vawiin ni hi saktea kan zawnna an ni sarihna ni tur a ni a hei buarpui lam atangin te te kan hmuh chin bak hi hmun dangah an awm a an thawk tha khawp mai. Aw tuna mi bo saktea kan zawnna lai tur hi helai hi kan hriat thiam thei chuan tihianin serchhip lam atangin thenzawl lam kan thlir a he helai tlang hi lungrang tlang phei zei zei kha a ni a ih hei tian a awm phei zel a tlang tawp ber saw helai bawr tuna kan enna lai bawr tak hi. He lungrang tlang kha ni a lai hi ni hmasa lam kar tir kar hmasa te kha kan zawn tawhna kha a ni a chuan teh vawiinah hian a ni tukin a an hmuhna ni awm a an sawi kha hetiang kan thlir thlak zel chuanin hei helai tlang hemi tlang letliam ruam bawr vel hei luh bung tlang ho lei let. Awmna lai zawnah thinglu bul ramah a ni a an hmuhna lai kha hetiang kan hrethiam mai ang a a hla a ni Thenzawl a bo tan tirhna atanga eh han ngaihtuah chuanin hla tak a ni a ih hei hetah helai lungrang tlang kha a ni ta khi a tlang tawp ber awm chho zai zai khi phei zai zai khi chuan hei henglai hi tlang neuh neuh helai hian tlang neuh neuh a lo awm leh a helai tlang neuh neuh hi mihring dam that eh mi pangngai tan pawh a han kal ralah chuanin a thui dawn khawp a hei henglai tlang hi tian kal pel vek ta hei helai hemi tlang lo bawk ruam zawn kha a ni a hlak khawp mai a hei helai ruam zawn vel hemi tlang hian a hliah chiah chiah ta chu chu sakte ah kan zawn lehna tur kan hriat thiam theih dan tur angin kan han la leh ni sela. Aw tuna kan awmna lai hi ehh Zawlpui peng atang khanin kan chhuk tha ta char char ta ih Zote leh helam hi Zote ram a ni tawh a an tia chuan Bungtlang ram hnaiah kan awm niin ka hria a ka hrethiam chiah lo a kan awmna lai hi keipawh tunah hianin a chhan chu zing karah khanin eh Serchhip pa ram riakin eh zirtawp ni ah khan zirtawp ni ah a hmuh thu sawi a ni a chuan chu chu khawtlang huapin khaw thenawm hrang hrang te min rawn zawnpui bawk a an chhuk thla tawp ringawt mai a rorel tur tan pawh rorel thiam a har khawp mai a tiang hianin whatsapp lamah a rawn post a kan mi bo chungchangah thu thar a awm a Serchhip ami kar thum lai zawlpui thing lu bul a riak tawh chuan kum 15 rual vel en reng reng pawh mi ang tak nih hmel loh thawmhnaw thawmhnaw aw chauh hmel tak leh cher lam tuna kan mi bo thawmhnaw ang tak ha hmuh a hmuh thu a sawi a naktuk zing karah a hmuhna hmun leh a kal lehna awm te zuk finfiah a tha hle lo maw le Serchhip khua chu a ni lo chiang a ramvak ti dawn ila engmah leh ken leh ip te pui pawh a khauh si lo a a ti a kawng a kal zel anih chuan bungtlang lam thleng thei a ni e a ti a mi bo an awm tih a hriat hauh loh thu a sawi a a sawi a a hawng chhuak in mi bo a awm tih a hre ve chauh zan in dar sawm velah kan han phone a kan mi bo nen an in an hmel riau tiin report kha dawn a ni a chuan hei tian a khaw nawt in vawiin ah hianin kohhran hrang hrang te an biakin an khar a mi bo zawng tur hianin chuan tiang hianin an chhuk thla tawp a kan thleng chiah a aia kalkawng ah ringawt pawh tunah hianin dar 12 a pel tawh a a kal ringawt pawh hi hla tham a ni 12 leh minute 20 vel nia heng motor a tam tawh mai a helai ah lo pawh hianin helai ah lo pawh hianin he motor hi khi lamah chawmkai lamah khanin hei awm an awm a an tam a. Vawiin kan mi bo hi ni sarih kan zawn na a ni a eh khawtlang danah chuanin ni sarih chhung zawn tih a ni a mi bo hi vawiin hi Sunday eh Pathian ni ni 26 March thla a ni a chuan vawiin ni ah hian hmuh ngei tumin a khaw nawt in biakin te kharin leh khaw thenawm Buarpui khua Zote Mi rawn telpui nasa a hei Pu Sangte hmel pawh kan hmu leh ta chuan ahh Zawlpui pengah kan peng thla a. Chuan tian. Zawlpui Bungtlang ram hnaih si ah kan chhuk thla a hei Serchhip lam tang pawn rawn kal an tam mai a. Yma nula tlangval tawm ngai ten helaiah Thenzawl atang kan mi bo nei min zawn pui turin vawiin neiah in lo chhuak khawm tih kan hria a. Thenzawl khawtlang chuan inchungah lawmthu a sawi tak meuh meuh a. Vawiin neiah hian Pathian khawina zarah kan hmuh ngei pawh kan beisei a, nangmahni zarah kan mi bo hi hmu ngei tur pawhin kan inbeisei a ni tih kha kan han sawi duh a ni. Le, vawinia tlawmngai tak tak a lo chhuak te, Thenzawl-a tanga lo kal te, Buarpui te pawh khan tel vek ang a, ram chin te inhriat loh vangin Thenzawl zawnna bulah khan Buarpui te, Sialsuk lam te pawh kha awm ta mai ula, chutiang chuanin a phai zawl chin helai mat leh kan awmna inkar chho vela hi in dap dawn teng aw nia i chhuak tan ang. Tura kan VCP ina a sawi tak ang khanin helai bawr hi ram riak Serchhip mi ram riak ina a hmuhna lai kha a ni a tichuan helai hmunah hianin tiang kan pan khawm tawp mai a rorel fel fai taka rorel thiam pawh hara chhan chu thil hre thut a chhuk thla rorel fel tak pawh hman loh a chhuk thla ang deuh kha kan ni a mahse hei chen chinah chuan rorel a ni a chuan helai bawrah hianin khaw thenawm te nen hmuh ngei tumin tihian han thawk chhuak a han bei an dawn a ni. Awle, hela Thenzawl khua atanga lo kal te leh Buarpui lam atanga lo kal te, Sialsuk te, Sailam te khan helai a zawl chin hi a zawl chho chho zawng hian a zawl chho ah hian i han dap tlat dawn ta ila bak kha kal lo ila hei a a ral leh lam leh thlang lam te chu bung tlang lam kan tlawm ngai ten an dap mek a keimahni kan zawn danah a buai lohna turin a chhak a chhak lam zawng hian inhrut chho teh maw Valupa leh UMA hruaitute kan awm a nih chuan a kar lakah khan han indah zel ila, chutiang chuan kut insuih deuh thawh khan indap chho dawn teh ang. He lamah lo kal zel thlang lam hemi a zar thlai chihna tura thil zar chhak lam zawng hian in lut chho dawn ang aw. Khi hi Thenzawl lampang te kan en hian Thenzawl lampang ram ah kan hawi a chuan helai chho helai chho khi khilai tlang kan hmuh khi lungrang tlang a ni thai maw leh a let liam thil a ni maithei a chutiang khawp chuan hla a ka lai kan thian thlakna hi he lampang hawi hianin dap turin tunah hian kan insem darh a kan inruahman mek a saw saw lamah sawn a lian phei ruih ruih a tiang hianin kan kal chho dawn a ni. Tam kum mai buaiah hian mi sang kan chuang daih a rinawm a a lawmawm rualin khaw thenawm te min rawn eh tawiawm a an khua hi kan sawi kan hre vek seng rih lo a tunah chuanin a lawmawm khawp mai a lawmthu kan sawi mawlh mawlh a hei kan VC te pawh an buai a. Pu Zemal Sawmzuala Vanchhawng mnf atanga mnf party atanga Serchhip biala candidate tur pawh a rawn tel thla a ni rawn ho leh a hei pawh hi Phone ti bo kan awm em aw pawh rawn tel tawh a helai hian phone mi fel tak in a chhar a. Helai hian VC Thenzawl Tuna kan hmuhna ram khi Lungsai ram tlang phei a ni a, Thenzawl ram kha kan la hmu kan hmu pha tawh lo a ni. Saw lai chuanin saw lai chuanin tlang a lang veih veih a, chumi chu Lungrang tlang zawm kha a ni tawh zawk a, kan thleng kan awm hla khawp mai. Lai bawr hi hmuhna a ni a sawi kha a ni a lai Bungtlang ram Lungsai ram Serchhip ram. kual velah hianin a awm kha beisei a nia tunah hian hei motor pawh tam ang reng khawp mai a an la rawn thlen belh ruih ruih reng a sawi tak ang khan vawiin ni ah hianin mi sang chuang chu kan chhuah a rinawm a hei khaw hrang hrang atangin a rawn tel a ramah sawnin lut mi eng emaw zat an awm tawh a ni tunah hian chuan ngaihthlak takah khan Bungtlang ram bawr chu Bungtlang khua in ram chu an thiang a an tia chuan chulai chu ah an zawng mek a tunah hian chuan ah chuan a serchhip in anmahni ram chin an bawh dawn bawk nia hriat a ni a khua khua anga mahni ram chin kan bawh a nih loh chuan ram chin hi he kan hre si lo a bo ve mai te pawh a hlauhawm a Thenzawl hianin he lampang leh Thenzawl ram hnaih lam hi kan zawng dawn nuam tak a ni a an VC te ruahman dan chuanin nuamna rawn thleng ruih ruih reng a tha hnem khawp mai vawiin hi lawmawm tak zet e nuam khawp a Mizo tlawm ngaihna kan la vawng nung a Pathian ni ah pawh Pathian bik inkhawm khar meuh a. Hetianga mihsak te a kan khawngaihna kan lantir hi Mizo nih a nuamin tlawmngaihna a la par mawi nasat zia Vawinia hian kan hmu theiin a lang a a hriat a Vawinia hianin Bida sermon kan mi theuh a ni mitin hi chutah ang khanin inkhawm ni Sunday chawlhni a ni a a lawmawm khawp mai. Hei ka hmeichhe lam kan VC te pawh a rawn thleng chiah a an ti tha khawp mai hei laiah ni hei Marami te a lawmawm tak zet e an rawn thlen belh ruih ruih reng a ni aw hei a rawn thlen belh zut zut reng a mi bo zawng tur hianin hei kan thleng kan tam tawh a an rawn thlen belh mek bawk a. Hai tak tak hmunah kan chhuk thla a ni a a uap khawp mai a khawlum dan hi a uap a ni a uap in a uap. Motor pawh ding tam tawh khawp mai hei a then a rawn thleng chiah hei solar daihlim hnuai ah te an han chawl a ni hi ni sa khawp mai a ni sat rualin a uap bawk sia lum dan hi ok hei chuti chung chuan chawl ngai tak maiin mi sang sang chuang tunah hianin an chhuak khawm a ni. Saw lai pawh sawn motor a awm a ding phei ta a helai hi RV tur a ni a lah hian dan ngai te te in dal te an lo chhum leh a an nula an nula fel tak tak ten dal an lo chawk nasa mai hei. Fel an fel khawp mai hei mibo zawng te ei tur ei tur an chhum a an lo buaipui mek a an ni hian an ni hi Thenzawl lam an ni a. He lam hi Serchhip lam ni tawhin a lang a. Tihian mahni lirthei neih ang ang kan thawh chhuah pui a ni a helai hi kawng hi a zau lo ang reng a lei let hmun te erawh hi chu thai te an chin avangin parking pawh hi a buaithlak hial a a hmun rem chang awm ang ang ah te motor park chung hianin motor park na tur hi kan indaih lo a ni vawiin hi thawk chhuak kan tam khawp. mai a lawmawm a ni vawilah hian sakte hi dam taka hawn ngei kan tum si a hei theih tawpin khaw thenawm ten an hnem ngai takin min rawn tel pui bawk a. Lai hi zawlpui kawng zel kha a ni turah an ngai a chuan tihian zote bungtlang serchhip chhip phir sialsuk ten mahni ram chin chin hi uluk takin an dap a chuan he lampang hi Thenzawl lam hawi deuh ram kha a ni a mahse kan awmna tak hi Thenzawl ram a ni tawh lo a chuan Thenzawl khua chhuk thla te pawh hianin an chanchin ram lampang ep hi dap turin tunah hianin ruahmanna an siam a heng lai hi a thleng thla tawh nia ngaih kha a ni a a hmutu in a sawi dan khan. Helai hi phai phai khuam pual vek a ni tawh a zawn thiam har ang reng a har ang reng zawn thiam har ang tih na tian eh mahni rin na lai lai dap kha a ni deuh mai tawh a sakte hi a la chak te anih chuanin kal vak ve thei tho a a kal vak tawh a tunah pawh nihna takah chuan a bona atangin hetah ke eng emaw zat ah tunah hian a awm tawh nia hriat a ni a a hmutuin a sawi danah kha chuan. Nai lui kawr te lo awm nih hi. Chuang kai thauh thauh mai. Thei ang angin dap anga lai phai zawlpui phai huam. Ah lei leh dah kan chhuak tho leh lei let phai ah kan chhuak chho leh der mai. Aw tuna kan hmuh mek hi Buarpui khua atanga rawn kal te an ni a an ni pawh hian rawn thawk tha khawp mai. Thenzawl khaw thenawm an ni a chu tak ka ngaihthlak tak ang khain Buarpui khua atang hianin mi sawmsarih chuang an rawn kal a ni an ni hi Bungtlang lam atanga kan tleirawl rawn kal te an nia an fak awm a ni an ni pawh hi hei engzah nge rawn kal cheu Bungtlang atangin tam tam mai saw zain tling ang nge umm. Bungtlang Bungtlang ram atang pawn za a sawmriat vel an rawn kal an ti a ni tunah khan. Bungtlang lam atanga rawn kal ho vel hian rawn dap tawl tuk an ti. Tihian Zawlpui leilet zawlah kan awm a, hetia kan thlir a helai mual hnai zawk ni lo sawtah hla zawk hei helai tlang eh phei zel hi hei helaiah hian lai thingbuk atang hianin eh mual hnaiin a hliah ta chiah ta helai hi. Eh zawn hmasa lama lungrang ram kan tih khami tlang kha a ni a a hla vang vang khawp mai a tuna kan awmna atang chuanin helamah hianin a hmutu khan a hmu a chu chu kan han zawng thla kha a ni a an zawng thla mek a ni a chuan hei hetiang kan han en kual chuanin he lam hi bungtlang ram a ni tawh a chuan helai hi bungtlang ram. A nia chuan helai hi helai ram bawr hi Bungtlang khua ho khanin kan rawn dap chho nual tawh mai an tia chu chu tun dinhmun a ni a an sawi takah khan tunah hianin dar khat leh chanve a ni a hei kan la zawng mek a zelin. Helai ngaw khi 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 lai ngaw ah te khianin tunah hian lut chho an awm mek a kan thlen tlai deuh hlek avangin kan um zui ve ta lem lo a helaiah kan theih chen chen hi cover leh kan han tum a a chanchin sawi pahin thei ang ang hriat ang ang. Helai hi Zawlpui leilet phai ruam a ni a hei leilet pawh a tam khawp mai a chuan tia kan hmuh theih a Hei ram lang ho hi tlang leilet kam tlang ho hi Bungtlang khua te leh Keitum tih ten an dap an rawn dap chho viau tawh an tia chuan lai hi hei saw min tam mai tian a phai ah hian kan vak darh sung sung bawk a. Kan tam tham ang reng a a then lo thu tawk te awm loh theih loh a kal hah zawng hah tawh lo thu tawk te awm loh theih lo a ni tiang ni khuaah hianin tiang tawkin kan zawng zel a ni sak te hi. Tiang hi kan kal kual zel a ni ka pu ka lo belawk che helai a riak a min nih bo bo zawng ve tho nge maw eh chuan bo zawng tho in mi rawn kal ve khawi khuang nge ni eh Aizawl tanga rawn phei pawhin awm tho tih na emaw hetah hnathawk in a rawn phei a maw chuan kan thlen in te kha an kal dawn bawk sia a insuk pah te kan duh tho a a kal tur ang an phur ve dawn nia kan e ani chu in va fel ve aw a lo awm e aw vawiin ni ah hianin Aizawl ta tuna kan ngaihthlak ta ang khan Aizawl lam atang te pawh khanin theih ang ang khan rawn kal ni awm tak a ni a an ti tha hle mai. Aw lam te pawh saw awm an awm a hmun tin maiah hianin an awm fer fur mai a ni hei chu hei dap kim hle tur a ngai ila. Helai hianin lai hi RV pakhat an lo hmang bawk a ni hi hei dal helai saw sawn an lo chhum vut vut mai bawk a. Aw helai hi kan phei zel chuan Bungtlang pawh chhohna tur a ni tawh a Bungtlang kalna kawng a ni tawh a chuan tuna kan enna lampang eh hi Bungtlang ho khanin Bungtlang khua te khanin kan rawn dap chho vek tawh an ti a tichuanin kan mi bo hi kan zawng chip chir viau tawh a lai pawh hi an lo an lo thu chawl a ni zawng chau deuh hlawm tawh a ni a phai khua hi lum ropui mai si a phai kuam chauh thlak viau mai helai te pawh hian awm a ni daihlim an bel a then chu vawiin ah hianin hmeichhia nula nu te pawh kal kan tam khawp mai a hmeichhia hi chu ram hnuaiah te han lut a han ri ve bawp bawp chi an ni lem lo a mipa angin a hriat thiamna chin zau tak kan neih kha a chhang a chuan he lama te pawh hi fel hlawm a nia he lampang hi lut mek an awm bawk a chuan fiamthua an sawi ang deuhin hetiang ni khuah chuanin a thu pawl te a haw hma pawl te awm loh thei lo a tih ang deuh khanin thenkhat te chu video ah pawh daihlima lo thu tawk te pawh an awm lo thei lo a amaherawh chu indem na lam a ni lo turah ngai ila an hah a phai sawi tak ang khain phai phai khawlum hmun a ni a hming pawh zawlpui a hming pawh zawlpui tih a ni a a lum dan hi uap khawp mai a chuan lo thu hahdam tawk te kha a awm loh theih loh a ni kan tam ang reng a thu lai te khan an chhuak a hmu tawh em la hmu lo vang khawp mai lum khawp mai dar khat leh minute 15 ni tawh a helai te pawh hi chawchhun chawchhun lo ei te pawh an awm a ni an ni pawh hi an ril a tam tawh a chhun chuan lo fak a an zawng nasa hle tawh ang an ni pawh hi Helai helai zawlpui lei let zawl leh a chheh vel ngaw kar ah hian lut an awm mek tho a tunah hian helai lei let chheh vel zawl chin hrim hrim hi chu kan dai dar hneh viau tawh a tunah hian kan zawng zel a ni sak te a hruai haw ngei kan tum bawk si a. Helam helam kan thlang lawk hi lui luang a ni tawh a cheng te an awm a khua hi lum sia sawi tak ang khanin a lo cheng tawk te an awm a an chhuk thla ve chin ang mahse chhun pachang phai khaw luma tui chen hi chu a hrisel vak lo in an sawi a dam loh te hlauhawm an ti a mahse cheng tawk a awm loh theih lo a ni. Hei lo inbual tawk te an awm nih hi. Nga ve chu va dai nuam ve. I tlu lo. In tlang e aw. Lo in lo in chiah dai tawk te kan awm a ni. A englo awm vem zoom te awm vem. Chhe te awm. A lak lai chuan a zoom theih loh zoom sa ngai. Kha a buai thlak reuh na duh lai lai zoom theih loh kha maw. Tin battery kha heh. A battery spare neih teuh ngai. Kha la rei tur chuan. Bungtlang leilet a ni tawh a helai kan awmna hi. Kapi tua bo zawng a rawn chhuak ve tho tur a in nih. Aw ni ve pah e. Chuan hei remchangah vawk chaw te in la pah a. Nia. Chuan bungtlang atangin engtiang in nge in rawn zawm thlak dan kha min hrilh thei ang. Motor hian kan rawn kal thla maw? Aw. Kan rawn en thla pah zel bawk a. Chuan a hmun kan thleng thla a helai ram chin hria deuh ho kha. Aw. An han insem darh kual a. Chu chu dar engzah vel in rawn thlen thlak chu. Ngawi rawh aw inkhawm dar rik bawr vel khan kan rawn chhuak tan a Dar maw? kua bawr velah a ni maw i chhuah chuan Aw chutiang vel chu niang. Chuan ta tang hian a ni leh hetia kan hmuh thei lam saw bungtlang kha a ni ta a hlai awm bungtlang ti hian. Umm ka tang hian bungtlang hi kilometer sawm nge aw sawm pakhat chutiang bawr vel chu niang. Chuan kawngpui 12 bawr ber niang aw. Aw chuan hei ling road ang hi a awm chho vek anga tiraw? Aw tlang chho vek ta. Ta tang hian hetah zawlpui ih chhipphir zo te tih vel te pawh a inkal pawh vek thei a nih chu. Aw a nih tak chu ni lai ram hi kei pawh ka vawi khat kal na ania. Chuan helai lei let zawl hmun zawng zawng hi bung tlang ta vek a ni tawh em? Aw ni tawh e Pu Biakthanga lei let a nia maw? Aw aw aw. Hei remchangah thingpui te kan lum a bawk chaw te kan han la pa nih hi. In ti thal tuk a lawmawm lutuk chuan mi engzat nge rawn thawk thla cheu a i hriat? Kan awm nual mai a, Zain zahnih. E zahnih daih. Zahnih chuang vel kan rawn kal ang. E a nih chu a. Mi zahnih vel bawr chu inkhawm. Aw. Tan tir tangkal te leh inkhawm ban a rawn tlan thla ta te pawh an awm zel tho a maw. A nih chu a va ropui ve aw. Tiang vel chu kan ni e. Umm a nih tak chu lawmawm lutuk e. Aw ale. Kan mi bo zawng hi hei tun helaiah chuan Tih hi kan dinhmun a ni a, amaherawh chu ramhnuai a lut tel lo avangin an lo chhuah kimah dar thumah chuan helai hian a kharna hun kan siam tawh mai dawn a ni. Mahni awm hmunah pawh khan lo thu tang tang mai ula, a ram chhuak la haw lo te kan awm a. Tin, vawinia kan han sawi leh duh chu hei Bungtlang lam unaute, kan VC te, kan yma te helaiah an mipuite nen mibo zawngin an lo chhuk kha a, helaiah anmahni ram hriatna leh keimahni tana harsatna lai deuh zawng zawng an rawn tuam kim ve tawh a. Anni pawh a then chu ramhnuaiah an lawm a ni. Anmahni chungah pawh hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tikhan tumah kal dar lem lo ila, kal dar lovin helaiah kan awm khawm ang a, dar thumah kharna kan siam dawn nia. Tin, helaia pangper a lehlam pawh hi Zote leh Chhipphir YMA nula tlangval VC ten kha lam pang pang per kan ram hriat lo deuh a kha tunah hian an dam mek bawk a ni tih kha kan han sawi duh a, an chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Thenzawl Joint VC leh Joint YMA te chuan kan mi bo zawna helaia mahni khua ang taka min enpuitute chungah hian Thenzawl khua Kan lawm em em a, an chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Lai hi an lei an lei a lo inzawh khu a lo intawh a an kal thin ang. Lei no flow mai. Sang ve. Leiah lei a lo indawh a lai hianin an zawh thin a ni hei ri thep thep mai a lei hi tlemin a awng rawp deuh tawh a lam tuna kan hmuhna lam hi Thenzawl lam hawi a ni a mahse lai tlang hi chu Thenzawl lungrang tlang kha a la ni pha lo a ni hemi leh let liamah hianin kan zawnna hmasak na lungrang tlang kha chu awm a ni hei leiah kan ding a thir hmangin te an siam a lei hi kan zawh phei chin a a dah leh lamah sawn a phei kan tum a ni. Lu hai nei mi tan chuanin a zawh chi vak lo ang. Saw lam pawh saw rawn kal tur an awm a. Hetiang lei dawh mai hi a awlsam ang reng khawp mai. A lai hi te khawp mai hi. Lai chu thir thamah in vawn a ngai tawh a ni. A hei mi pawh a rawn zawh phei dawn a nih hi. An ti tha ve em a nih hi maw em em a. An eng lo deuh tawh a nih hi. Umm an lang chiang khawp mai. A tha. Mi pawh in phei dawn a nih hi. Bua tha mi lo lak te. Zawng a maw? Chak thut ange. A thiam hle maw? Bo zawn kha tui a tla leh lo niang. Rin aina lei a lo chhe deuh tawh a kal mai kal mai chu phur awm ve riau hi a sawi nasa khawp mai a a ban te hi rinawm vak tawh lo sep der der mai. Aw tuna ka hma ding hi chhip phir khua atanga rawn kal te an ni a chuan hei vawiina chhip phir khua atanga bo zawng tura an rawn kal dan chanchin leh a nih uaim a nihna te leh hming te mi han hrilh teh se a. Umm kei hi TC Vanlalhriata Chhipphir Branch yma President ka ni a, tichuan vawinia hian member sawmnga bawr vel kan rawn kal a, pick up leh two wheeler velin kan rawn chhuk thla ve a ni a, tichuan hei helai keini ho hi khi lam tlangah khian kan chho a, theihtawp chuan kan han ti a amaherawhchu a engmah hnu hma kan hmuh loh avangin tihian kan rawn beidawng thla a, helamah hian. Ah kan rawn chhuk thla ve leh a hrih tawp a nih hi. Umm chuan a ni ka pu eh an vawi engzat in a rawn kalna nge bo zawk tur hian vawiin. Vawiin hi kan vawikhat rawn kalna a ni. Aw a ni chuan. A chhan chu khi lamah conference sub headquarter Lunglei conference hi dawl turin kan inbuatsaih a ni tin khian hnatlang hi kan nei mup mup reng a. Eh nak tuk tuk leh lawk hi ni tawh a conference pawh chuvang chuan kan rawn chhuk ve zut thei lo a ni. A ni tak chu nia vawiin a rawn thawk thla pawh a lawmawm hrim hrim a Thenzawl khaw hming ai awh pawn lawm thu kan sawi ni sela chuan dar engzat ah nge in rawn chhuah thlak chhip phir atangin. Darkua vel khan kan rawn chhuak a kan rawn thleng hma ang reng khawp mai hetah Zote ah short cut ah mat kawngah khan kan rawn kal a ni. A nih tak chu aw a lawmawm report min pek avangin kan lawm lutuk e aw. Keini pawh kan lawm lutuk e. Ani hi Buarpui lam atanga rawn chhuak chho an nih hi. Tunah hian dar hnih leh a chanve a ni chho tawh a. Kan zawng viau tawh a heng lai a kal a chhuk thlakna ni awm a hriat na lai chu chuan a then hi a hlat em avang hianin kan lai zawnna hmun hi a then hi chu haw lam pan te pawh an awm tawh a hei nawkin. Aw lam thenkhat chuanin an pan mek tawh a tunah hian an pan a dar thum ah khanin a kharna function kha neih ni se la an ti a dar thum kha hnai tawh a tunah. Haw turin heng buatsaih tan a ni tunah hian chhan chu tih theih vak a awm tawh hrih lo a tun dinhmunah chuan. Tihian vawiin a kan zawn dan view chu ro mai zing deuh na chungin a chiang tur ang ngai la kan hnung lam helam hi Serchhip khua a ni a sawlai saw Zawlpui peng chhuk thla a ni a helaiah hianin kawngpui te hian a chhuk thla a heti hian a chhuk thla a aw kawngpui te a chhuk thla a chuan helai tlang lo lang hi lungrang tlang a ni a chuan khulai kawngah khuan te kan chhuk thla a kan chhuk thla zel a tian helai helai zawl khu kan zawnna lai a ni a vawiin hei ro mai zam nasa khawp mai a a hmuh theih loh mai theih khulai khulai kawng lo lang khu chawmkai leh atanga chhuak thla kha a ni a a hla veng veng a nia ka vawiin kan zawnna hi. Hmaah motor atang khan lo kal mai se la. Bo khawtlang huap a zawn tawpna siam a ni mai dawn a tunah hian tawpna siam turin puahchah a inbuatsaih mek a ni. Aw vawiin nia kan mi bo zawn ni sarih chungin hmu lo mai la Thenzawl khua nula leh tlangval nu leh pa mi bo zawngtute zawng zawng chungah Thenzawl Village Council chuan lawmthu kan sawi a, tin chu mai bakah khaw hran hran atanga he kan mi bo min zawnpuitute chungah pawh hian lawmthu kan sawi a, vawiin ni ah pawh hian kan khaw chheh vel Chhipphir atang te, Zote atang te, Bungtlang atang te, Serchhip atang te, Buarpui hmun atang tein leh Sialsuk, Sailam atang te, Khawlek atang te pawhin min la rawn zawnpui zel a, tin hemi hma hian Sialsuk te tha engemaw zat an rawn thawh tawh a, tin vawiin nia he kan mibo zawn chungchangah sum leh pai nei lawk kan nei lova, amaherawh chu mi inphal te hnen atangin vawiin ni thlengin a lo la lut zel a, tin vawiin ni a lo lut ta te pawh hi Buarpui Branch yma atangin cheng sangkhat kan dawng leh a. Tin, Serchhip Boxing Association atangin cheng sanghnih kan dawng leh bawk a ni. Tin, chumi bakah chuan helaia leilet hmuna thlam hmun min hman tirtute zawng zawng leh phal taka motor rawn thawhtu che chungah pawh hian lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, kan lawmthu sawi ngei ngei tur hmaihpalh te pawh kan lo nei maithei. Khangah te pawh khan lawmthu kan sawi vek a ni tih kha min hriatsak kan duh a. Tin, tunah hian kan Pastor Jerome Lalchhuanga kan sawm anga tawngtaina min ṭin turin i lo sawm ang. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. I khawngaihna kan dil thin a, i awmpuina leh i tanpuina kan dil thin a, kan dilna te nangin min ngaihthlak sak a, min chhan sak a, amaherawh chu kan duh ber. Isak Malsawm tluanga erawh tun thlengin kan hmu thei lo erawh hrehawm kan ti a, vawiinah hian ni sarih kan zawn ni khar a lo ngai ta a Lalpa, khami chhung zawnga min kaihhruaina zawng zawngah zawngtute intihnat palh inhliam palh bo theihna lakah min venhim avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa tunah chuan Mizo dan angin kan tih theih ni sarih chhung kan zawng a, Amah kan hmuh loh avangin kharna hun siam a lo tul ta hi hrehawm kan ti a, pawi kan ti hle mai a. Engpawh ni se langin Lalpa, i khawngaihna kan dil zui a, Isak Malsawm Tluanga hi a chhungten an hmuh leh ngei theihna turin i zahngaihna khawngaih takin lantir ang che. Tunah hian kaw hrang hrang atanga lo kal khawm i tlawm ngai te, Kan ṭin darh dawn a ni. Lalpa mahni khua ṭheuh, mahni inhmun ṭheuh, dam ta kan thlen theihna turin kan chuan hawna motor ṭheuh min humhim sak la. Kawng laka harsatna tawk lova tluang taka an kal theihna turin nangin awmpui ang che. Tin, hetiang boruak khaw hrang hrang chhiat tawh Thenzawl khuain chhiat kan tawh avanga rawn chhuak min hmangaihtute hmel kan hmui kan thla muang a. Heng hian Mizo nih a nawm mai piah lamah kan in unauna kan inpumkhatna ti chaktu, ti nghet thartu a lo nih theihna turin he vanduaina kara kan thawhhona tha lo lang hi Lalpa i malsawmna a ni tih kan hria, lawmthu kan hrilh che ni. Nangin ropuina leh chawimawina lo chang zel ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Tikhan Saktea. Zawn ruangpui chu Mizo danin ni sarih zawn tur te a ni a, ni sarih na a lo ni ta a, a kharna hun siam mai a lo ngai ta a tikhan tawngtaina in pastor in a kharna hun a siam a, chuan haw mahni khaw lamah haw turin kan tum darh dawn ta a ni.